biak buk chung chang le lal Isua Lo kal lehna kumsang Hazaret somli pali October ni somni pani khan William Miller le midang tam tak ta chuan Daniel abung ri chang som pali na jing le tlai sang ni le jathum thlengin ta chuan mun thiang lim chu then fai ani ang ti thu hi in nga chana mangin lal Isua Lo kal lehna an lo ngak sual to a kumsang Hazaret somli pali October ni somni pani hi beidon na raw pui disappointment day ti avo ani nge ani mitam takin lal Isua Lo kal tur muakin an in mun le lo ram sung le pai chu an sem dara ma se lal Isua ron lan le tak si lawa chuan mitam tak lunga beidongin an tapa an room na sa em ani ti khovel history atangin kan thei thei bok ole lal Isua Lo kal hi hnai to rengem mi pakhat a hming hiram etsona an ti mai chu milara hun laia lal Isua Lo kal le na hak tu ta jing atel ve a lal Isua Lo lan le tak si lo awangin a lungai na mitui luang chu dan zo rual ani lo ma se atong tai chu pathian in a chan saka biak buk sap tonga century an ti mai chu ngun thluk le uluk le zualin azira pathian in atong tai na a chan sak azara biak buk chung chang lo hriat dan chu adik lo ti amu chuak chiang tak her mai kanal Isua chu pui thiam lal ber angin biak buk pin dan thiang hlim bera alut ani ti a hrefia ta ani biak buk chung chang hi han soi zau don ila pathian in mo sia kha biak buk saturin athia ti chuan van biak buk om dan pathian in mo sia hne na amu tir ani kha pathian in biak buk om dan tur a hril ang chein mo sia chuan biak buk chu asata ani ti thu bible atangin kan hmu thaya he biak buk rong bol na hian lal Isua Lo kal a hnei le hnei lo min hril fiat chiang em tuna hian lal Isua hian kan tan mun siamin van biak buk a pui thiam lal ber namin tho sak meka zohan abung som pali chang he atanga chang thum na chang hian ati fiat chiang hle bok in tan mun siama kha khal don hi in tan mun siama ka han kal chuan kalo kir le anga ka hne na kala ang cheu ole biak buk a hian mai cham mai hi ami thiang lawa pui thiam ten mai hi ami lo nan jing le tlaya haral thil hlan an hlan rang thin ani tin mi in thil ti sual anei chuan in chirna le sim tuna thin lungpu in biak buk a hian awakal anga ti chuan haral thil hlan a hlan tur ani haral thil hlan atan hian pathian in sathiang lo hi apom lawa a hliam emaw a rut liak emaw po apom chuang hek lo a chan chu he haral thil hlana an hlan ran hian lal Isua sual nei lo kha ha en tir wang ani tin heng bong beram parwa le adang te hi haral thil hlan atana an man ber thin te an ni a mi hau sadeu te chuan bong emaw beram emaw an hlan thina mire thei dewin parwa emaw thuro emaw an hlan ve thung thin ani lal Isua min chandam tura alo kal ma kha chuan thil sual ti hi a thalo satlia mai ni lovin angong ana in phur rit lian tak mai ani a abikin mire thei tan phei chuan angong hi ana le zuala a chan chu biak buk a haral thil hlana an sual te an va pon zel angai wang ani ama ero chu pathian khongoi na azara haral thil hlana in thoi ngai to lovin kumsang hnel liam ta khan kan tanal Isua ron thita ani biak buk rong bolna thil puimo tak tak ta hi lal Isua an tir tu vek mai an ni a ama ero chu thuna chuan kan soi vek seng lawang lei biak buk a pui thiam lal ber chuan Isua Krista kan pui thiam lal bere en tira van a khian tuna hian kan tan hun siamin van biak buk a pui thiam lal ber na thok mek ani tin beram an tala halal thil hlana an hlan thin khan lal Isua kan tan a thi tur en tir bok Isua Lo kal hun dal kar hun le ni te hre thei lo mai la alo lan hun an hai to ti biak buk chung chang kan zir atangin kan hre thei ani
biak buk rong bol na hian al Isua Lo kal lehna pawh alo en tir deuh lo niin he kavela ron kal khan keini mihring te chandama kan awm theih nan ama leh ama kha beram halral thil hlana an hlan angin a rawn in hlana tichuan thina hne a tho la in ama thi sen ngei mai chu van biak buka hmun thianghlimah a luh puita ani tichuan kumsang khazaret somli pali ah khan hmun thianghlim bera a lut leh ta a puithiam lal ber lal Isua van biak buka hmun thianghlim bera kumsang khazaret somli pali ah a lut ani chuan a rawn chhuak hun chu lal Isua Lo kal leh hun ani tihna ni mai dawn ani ole biak buka hian pindan pahnih awma chung te chu hmun thianghlim leh hmun thianghlim berte an ni kum kata puithiam lal ber chu hmun thianghlim berah chuan tlasari na ni som an tia chuan voi khat a lut theia chumi chu tlan ani Day of Atonement tiin an vu ani mahse he tlan ani alo thlen hma deuh hret hian mipuiten an sual te an lo sima an in then thianghlim a he tlan ani lo thleng tur atana an lo in buat sai theihna turin tawtarawt ni som chung an ham ri thin ani tichuan he tlan ani alo thlen hian biak buk hma ah chuan mipui te chu an lo kal khawm ta thina puithiam lal ber chu biak bukah hmun thianghlim ber an tiah chuan a lut ta thin ani tin puithiam lal ber chu anung nge nung lo tih mipui te chuan an hriat reng theihna turin a ke ah tengeng a buna chumi dar tengeng ri chu pawn lama mipui te chuan an ngai thla thap thin ani puithiam lal ber hmun thianghlim bera a awm laiin pawn lama mi zawng zawng te pawn an sual an lo puang vek tur ani kumtluan maiin mipui te chu sual thawi nan biak bukah hian ran thi senin an in thawi thina pindan puan zar veil an tih mai ah chuan puithiam in ran thi sen chu a theh kai thet thina chu chuan sual ngai damna a en tira hei hi Isua thi sen en tirna ani bawk kum kata a tlasari na ni sawmah tlan na ni an nei ah hian puithiam lal ber chu biak bukah a lutin a ti faia kumtluan na mipui te sual awm khawm chu a kal bo pui ta thin ani chu tlan na ni a puithiam lal ber hmun thianghlim ber atanga alo chhuah ve leh biak buk kawngkhar bulah chuan kel an rawn la a puithiam lal ber chuan kel lu chungah chuan a kut a ngata mipui te sual chu a dah ta thina tichuan thlerah amah chawa awm turin kel chu an chhuah ta thin ani he kel hian setana en tira mipui sual na zawng zawngah mawh phurin khawvel tawpah hremin a awm dawn tihna ani Mido Persia lal Artaxerxes Jerusalem satha tur leh tungding leh tura thupek a chhuak a BC zali samnga pasari a pe chhuak a tin tlan na ni biak buk then fai na ni bawk thlasari na tisri an tih thin ni somna an nei thin chu October ni somni pahnih kumsang khazaret somli pali chi ani tiin kumsang khazaret somli pali a lal Isua Lo kal ngak tu te khan an chhut chhuak a chu wangin kumsang khazaret somli pali October ni somni pahnih lei biak buk thian fai turin puithiam lal ber lal Isua chu a lo kal dawn tiin an tlang ang puya ni sang ni zathum biak buk then fai na ni top ni chu a lo thleng dawn ta kan lal kan chandam tu chu chhum zinga a lo kal dawn tiin thu cha na hnung kha an puang ta ani kha mahse Bible ah chuan he ni hi biak buka hmun thianghlim ber then fai na ni tiin a ziak lova hmun thianghlim tih chawin a ziak thung ani ka soi tu angin biak bukah hian pindan pahnih a awma hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber tih ani a hmun thianghlim ber hi chu kum kata vai khat chauh tlan na ni an tia chuan puithiam lal ber chu a lut thei ani tih kan soi tu a he thu hi an hriat sual awangin
lal Isua Lo kal kha an nghak sual ani ma se lal Isua Lo kal kha nghak sual ma se thudik tak hiram etsona tong taina pathianin a chana mangin kan pui thiam lal Isua chu mun thiang hlim atangin mun thiang hlim bera alut.Tih kan hriat thiam pha ani ole ti chuan lal Isua chu pui thiam lal ber angin kumsang hanjariat somli pali khan mun thiang hlim atang mun thiang hlim bera alut.Tih kan hriat thiam tu a mun thiang hlim ber atanga lo chua huna ami thiang hlim te lor turin he khovela hian a ron kal to don ani sitana keldum entir tu chunga chuan sual a zawng chu nga ani to anga mi thiang hlim zawng te chu tih dang lamin thil siam thar an lo ni to don ani